Sulin a liampui reng tin chhing zo tur. Sappui miril thaikawi zia tial a mawi kim nge. Lai suih tuah reng haw nge thiam sang zo fa leng te. Mi hrang ram chhan Lalnu ropui a vul leh ta. Hello. In zava in kan pu Vanpui Lala Sailo Vandula leh kan pi Lalnu Ropui Liani thlan leh lungdawh tuai thar lehna hawnna hun ropui tak hmang tura lo kal zawng zawng te, kan Minister zawhawm tak Pu B Lalchhanzova te, Kan bialtu mla Pu JJ te chibai kan buk a che u. Kan hun hman dan tur tlangpui hetiang hian kan han ruahman a, a hun hi dar 11 ania kan pel thui deuh hlek tawh avangin kan tan deuh mawp mawp mai ang a. A hmasa berah hian hun serh Pathian hnena kan hunte min hlansak turin Rev. T. Vanlalremruata Hnahthial North bialtu in helai bialtu Pastor in hun serh min hmansak ang a. Tichuan chumi zawhah chuan Sub Headquarters yma Hnahthial Sub Headquarters yma Zaipawl kan ngaithla ang a. Tichuan Chumi zawhah chuan lungdawh leh thlan hawn a ni ang a, tichuan kan khuallianin thu min sawisak zui nghal dawn a ni. Chu chu kan han ti danglam deuh hlek a, hun a kal deuh tawh vangin heta tang hian a khawtlang ang leh a chhungkua ang pawhin in za vaiin kan lo lawm a che u tih kha kan sawi hmasa a ni. Tunah chuan Rev. T. Vanlalremruata Hnahthial North Pastor Bial vawngtu i lo sawm ang u. Ka lawm e. In zavaiin chibai ka buk cheu a, he hun pawimawh tak hmang tura kawng thui tak rawn zawhtu kan Minister te leh mi pawimawh tak tak te chibai ka buk a che u. Vawinia hianin i Lalnu Ropui Liani Hnam hmangaihna leh huaisenna kawnga Zofate arsi lian thlan hawnna hun serh hmang tura duhsakna ka dawng hi ka lawm hle a, Denlung khawtlang leh Organising Committee te chungah lawmthu ka sawi a ni. Lalnu Ropui Lian hi chanchin ka hriat phat atangin ka ngaisang a, a chanchin hian ka hnuk no hial pawh hi vawi tam a lo kai chhuak tawh thin a ni. Chuvangin vawinia hian Bible chhiara tawngtai Ngawt ka tum bik lova, e program te chu tam viau mah sela, e tlem a chanchin atang hian reflection pek ka duh a ni, min lo hrethiam dawn nia. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Joshua bungli chang ruk atanga chang sarih ah chuan, Tichuan heng hi in zingah chhinchhiahna a la ni dawn nia, nakinah in faten heng lungte hi engtihna nge ni le tia an la rawn zawh hunah chuan, nangnin an hnenah Lalpa thuthlung bawm hmaah Jordan tuite a lo chah tak vang a ni. Jordan an kan a kan laiin Jordan tuite chu a lo chat ta a ni. Tichuan heng lungte hi Israel-a thlah ten kumkhua an hriat rengna tur a nih hi in la ti dawn nia ti a. Estheri bungli chang 16, Tin dan lo angin Lal hnenah ka lut ang a, tin ka boral leh ka bo ka boral leh ka boral a ni mai ang. Tih kan hmu a ni. Lalnu Ropui Liani nun atang hian tawi tea ka rilru awm han sawi ka duh chu pakhatna chuan a huaisenna kha a ni. Zofate hian hlauh kan ngah em em mai a, vawinia phei chuan mahni income mila khawsak pawh kan ngam lova kan hlau a, dik lo taka sum lak luh belh duhna ah kan luh phah a ni. Tin, mipate zingah mahni nupui fanaute ṭulpui ngam lo te kan tam ta a, dikna nena hringnun hmachhawn ngam lo pawh kan tam ta em em a ni. Lalnu Ropuiliani hi Ropuiliani hi chuan khawvel zawng zawng awptu Kumpinu kha a hmachhawn ngam a. an hmaah ṭhingṭhit ai chuan a tawp thlengin a lo hmachhawn a, tlawm aw ka emaw, hlau aw ka emaw a chhuah ve lo va, chhiah pek a tum hek lo va, kan ram a nia, chhiah chu min pe zawk tur a ni, a ti a ni. Paula chuan Timothe hnenah, Pathian chuan hlauhna thlarau min pe lo va, thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau min pe zawk a ni, a ti a ni. Vawinia hian he thlan ropui tak bula kan thut lai leh he tlang leilung Lalnu ropui lianina a ruang a lo zalhna leh ro a lo relna leilung kan rah lai hian huaisenna i nei thar leh ang u tiin kan insawm a ni. A dawt lehah chuan a rinawmna, a hnam, a ram tana a rinawmna hi a ni. Kan sawi tak angin British sorkar hnuaiah ram tam tak an intuk luh vanglai a ni a, an hun lai kha. Chumi avang chuan ram tam takin kawngpui tha te, rel kawng te, zirna in te, industry thlengin an neih phah a ni. Nimahsela chung chu i an neihna chhan chu ka pu Saisawm kap dawl zawrin ka zawr e an tihna rah a ni. Kan ram hi Pathian min pek a nia, a thlawn chu a ni ngawt bik lo. Kan pasal tha ten thisen tam tak senga an lo hum a nia, hei hi Lalnu Ropuiliani chuan a hre chiang hle mai a, tlawmna avanga hamthatna emaw, hausakna emaw dawn a tum ve lo a ni. Hei hi i pasal tha rilru dik tak a nia, chumi tel lo chuan ram leh hnam a ding chhuak tak tak ngai lo. Hei hi vawinia lo kal khawm te hianin i i hre nawn leh ang u tih hi ka duh em em bawk a ni. Vawinia hian kan ramin issue kan nei mek a, nimin lamah te pawh i total ban te pawh huaihawt hial a ni. Development hmuh a hnam a ral leh si hi chuan Bible min zirtir dan pawh niin a lang lo. Sum leh pai ai chuan Bible hian ram leh hnam Dah hmasa zawk zel turin min zirtir a ni tih hi hre thar ila, Lalnu Ropuiliani hian hei hi a lo hmu chiang daih tawh a ni. Vawinia hian a hnen atangin hei hi i zir haw ang u. Tin, Den Lungtlang hi ti hian han sawi ve khanglang ka duh a, The last hill to British power, British rorelna power a lo len laia tlang ding hnuhnung ber. Tlawm har tlawm lova ding awm chhun a ni. Khawvelah hian tlang ropui tak leh sang tam tak a ropui tak tak kan hria a awm. Nimahsela, Den lung tlang hi Kalvari tlang tih lovah chuan ropui ka ti. Khawvel sorkar zawng zawng an tlawm a, British sorkar hmaah an bawhkhuh rawk rawk lai khan he tlang leh an lalnu chuan Chakna ropui tak nei lo mahsela, an rilru huaisenna chu an dinpui ngar mai a, an zam lo va, an zak bawk hek lo va. Chuvangin he dun, he den lung tlang hi tlang na mai a ni lo tih hi vawinia hian i hre thar ang u. Kalvari tlang chu Pathian thisen luanna hmun a ni a, ringtute tan chak thar lehna a ni. He tlang pawh hi British sorkar hmaa tlawm ve lo lalnu luanralna tlang a ni a, huaisenna Rinawmna kan chhar thar lehna atan i hmang thin ang u. Chumi chhunzawm chiah chuan thil pakhat sawi ka duh chu, he tlang hi a ropui em em na, vawinia la ropuina em em chu Mizoram hi number four in min run nasa lutuk, tlang tin khua tin number four in min luh khung a ni. He tlangah hian he tlang hi ka bial a nia Kohhran lamah ka hre chiang a, thalaite number four tih an la awm lo. Lalnu ropui lian i hova he tlang hi a lo ding ngar ngar ang khan ruihhlo lakah he tlang hi a lo ding ngar ngar a ni tih hi ka sawi duh a, in Lalnu ang khan he ruihhlo laka tlawm ve lo khua lo ni zel ang cheu tiin ka sawi duh a ni. A tawp berah chuan Mizo te hi Lalnu ropui lian hi Mizo te tan Lalnu Estheri ang mai kha a ni. Lalnu Estheri chuan hnam a boral ai chuan Lalram ropui ber Persia a hmachhawn ngam a, Lalbel Lalber Ahasuere hnenah dan lo vangin a lut ngam a ni. Chu chiah chu ro Lalnu ropui Liani pawh hian a rawn chhunzawm a ni. Vo vawiinah hianin a thlan hma ngeiah hian kan ram leh hnam tan rinawm turin kan rilru i siam thar leh ang u. Josua'n lungsawm pahnih hmanga Israel te nena a Pathian hnathawh a tar langa a tiankhawm tir ang khan. He tlanga Lalnu Ropuiliani thlan hianin Zofa tlang tina mite thlah lo awm zel tur te hi min cho ve sela, ram leh hnam tan lo tuar ve ta che. Kei hmeichhe awm nem mai pawh hian ka hma a chona chu ka hlen a ni tiin vawinia hian min challenge a ni tih i hre thar leh ang u. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se, i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, kan thlahtua khawvel pum huap pua chhuan tlak Lalnu huaisen leh ropui min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. He lungphun tha leh Tha leh zung tam tak sengtu den lungkhua leh tuite avang pawhin lawmthu kan sawi a, tin, he lal ropui tak an thlahte khua leh tuite hmangaihtu la awm zelte avangin lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, he den lungtlanga lalnu ropui zalna tlang pawh hi Zofate tan dikna leh huaisenna min petu tlang atan malsawm sak ang malsawm ang che. Tichuan, vawinia kan program zawng zawng te, kan thu leh hla ngaihthlak tur leh kan mitina hmuh tur zawng zawng te hi ram leh hnam kan hmangaih a, a tana kan rinawm thar lehna atan mal min sawm vek ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Ka lawm e. Bialtu Pastor Rev. T. Vanlalremruata chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuan Hnahthial Sub Headquarters yma Zaipawl kan lo sawm dawn ang a. Tichuan inbuatsaih chhungin hemi zawhah hian kan khuallianin kan lungdawh leh thlan te Pu Vandula leh Pi Ropuiliani te thlan hawnna min neihsak dawn a. Chumi hma chuan Helaiah hian kan yma hruaitute kha lo inring sela thil pek te an pe ang a, tin thlan chhak lamah khian thing serh kan bun a, chutah chuan kan khual tha te kan khual lian hovin thing serh min sah sak a, ram leh hnam tana kan pi Ropuiliani, Lalnu Ropuiliani hnung zuiin Thing serh min sah sak turin kan sawm nghal bawk a ni. Tin, chumi hawn zawh chuan khual lian hnen atangin thusawi kan ngaithla zui dawn bawk a ni. Awle. Vawiin ni ropui tak mai mahni lam pawh kan tet chem chem na ni tarik ni 30 khuang chawi thla hian Lal Vandula lungdawh leh Mizo Lalnu ropui Lalnu ropui leh ni thlan Denlung khua a mi chu ka hawng e. Ngale. Vawiin hun kaihruaitu tlangval Alfred Zothansanga sai lo leh tun maia kan hawn tak Lalvandula lungdawh leh Lalnu ropui leh ni thlan Organising Committee Chairman Pu Lallawmzuala Denlungte vawiina he Mizo history-a hun chhinchhiah tlak tak mai huaihawt a lo thlen theihna tura tha leh zung sengtu zawng zawng te chibai ka buk cheu a. Hetiang hun ropuia kei tehlul min han sawm hi lawmawm ka ti a. Thusawi ka inbuatsaih dawn vel pawn ruahmanna ka siam thiam lo khawp mai a, hun serh hmangtu Rev. T. Vanlalremruatan thu ropui tak mai a rawn sawi a, a inbuatsaihna pawh a tha hle a ni tih a hriat a ni. Lalvandula leh Lalnu Ropuiliani tuchhuan chhung leh khat thisen kai zawng zawng te leh helam tuipuitu vawiinah pawh hei programme kan han en a, mi pawimawh tak tak te thusawi te kan ngaithla nual dawn bawk a, chung zawng zawng te he hnam tana inropui zia kan tarlang nawn duh a. Denlung khua te chu a hming kan hria a, amarawh chu kei ka la thleng chiah lo va, vawiin ka rawn thlen vawi khatna a ni a, helaiah kan bialtu Pu JJ-a a ni pawh Aizawl lam atangin tukin zingah kan rawn inzui phei a, a bial chhunga hetiang hmun pawimawh tak mai a awm hi a van nei hle in ka hria a ni. Welcome speech kha HD Lalpekmawia rawn pek turah khan ka ngai eng emaw programme a tight deuh tak vang kha a ni maithei a. Ani hi kan mention duhna kher a awm a, DRDO hnah thial a ni a. Social work lama kan nau, kan junior a nia. Eng emaw hun lai khan kan inzui nasa thin a, MCS ah te min han luhsan ta daih mai a, sorkar lamah te a awm ta a. Ani pawn Organising Committee kal tlangin vawiin hun hmang tur hian min han sawm ve bawk a ni a, ka lawm khawp mai. Ka sawi tawh ang khan vawiin programme hian mi hi a ep na khawp mai a, tlawm ve lo Lalnu ropui lian i tih hla te kan sa a, kan ngaisang em em mai a. A history kan thlir ve thuak thuak theih chinah hian khaw parukah lalin he denlung khuaah hian kum riat a lal a, 1955 atanga 1993 chhung kha a ni a. 1906ah piangin 1995 khan a boral a ni. He Mizo hnam tana a inpekna ropui tak thangtharte tan pawha entawn tlak a nihna hi tawngkam thiamna ringawt a maw, zeihawina ringawt a maw a sawi mawi chi pawh a ni lo va. A ropui ril thuk zia hi Mahni theuhin kan ngaihtuah thiam ka ring a, a hun lai awm ang te han thlir phei chuan kan suangtuah thiam tawh lo zawk a ni. Suangtuah thiam ngaihna pawh a awm tawh lo va. Vawiinah helai hmun Denlung khua a lalna hmun a thlan awmna hmun ngei maiah hetiang kan han hmang hi a ropui hle a. Kan thinlung kai harh sela, he hnam tana a ropuina te pawh hi tun aia zau zawk, thuk zawk hian la lan tir zel ila. Helaiah Lalvandula lungdawh leh Lalnu ropui leh ni thlan te kan han hawng a ni a. Ka rilru lawm chu kan sorkar kal tawh leh awm mek ten enge kan tih tawh chin ka hre chiah lova. Kan state capital kan Aizawl khawpuiah te pawh amah chawimawi nan te pawh hetiang ang lungdawh kan ti dawng nge ni thlan te pawh hi ih a lim te pawh a ni maithei e. Hetiang ang lam zawng te pawh hian hmalak a va tha awm ve aw tih hi ka rilruah a awm a ni. Awle tihian point pathumin Vawiina he hun hmang tura ka lo kal a, ka inruahmanna point pathum tawi tein kan sawi lang duh a. Lalnu Ropuiliani a hla te kan ngaithla a, kan thinlunga a thawh danah chuan rinawmna, ram tana dinhnghehna, tlawm ve lohna, dik nia kan hriatah chuan tlawm ve lohna te kan ngaihtuahna a awm thin a. Hla kan sa a, a mittui tla deuh rauh ten ih kan chhungril a rawn ti so sang a, a rinawmzia leh he hnam tana a lo din nghehna te kan thinlungah a thawk thin a ni. Amaherawhchu hetiang mi rinawm chanchin te kan ngaihthlak a, kan chhiar a, an chanchin te kan chhiar a, ropui kan tih hian Mahni theuhah lak luh tur a ni a, mahni theuh a la lut ta lo khan midangah kan hmeh bel ta daih thin a. Vawiinah pawh hian ka thuchah pakhatnaah chuan kan Mizo Lalnu ropui tlawm ve lo Lalnu ropui lian i Sangkhaziria 95 he khawvel chhuahsan tawhtu he khawvelah kan hmu leh tawh dawn lo va. Amaherawh chu a ropuina leh a rinawmna he hnam tana a din ngheh tlatna hi mahni theuhah lak luh a ngai a ni. Mahni theuhah engtin nge kan lak luh thei ang le tih laia kha kan rilru min luahtu hmasaah awm se tha hle in ka hria. Mahnia thleng ve lo tura kan ngai a, rinawmna te dikna te hi midang kutah, Midangte tih turah kan hmeh bel ta daih thin a, keimahni lam in kan nih chhuahpui tur alawm tih lam hi kan beng per daih thin a, hei hi a pawi hle in ka hria. Ka sawi ang nge sawi lo ang ka tia, mahse han sawi mai ka duh a, a ti chiangtu atan. Mla kan nih tirh khan in sakna tur mla loan a lak theih ve avang khan kei pawn mla loan kha in sakna tur kha ka la ve a. Tun hnaiah kan thian tha deuh mai pakhat hian hei in sak hi a hmun te a rem vak si lo a, cement hi rawn tum ve che ka duh ni a tia kei kha ka tawng duh miah lo a, kan nu zawk khan a ngai lo. Hetiang intihsak hi thil danga hring chhuak duh a tia ka lawm hle mai a, ka sawi tum tho kha mah ni se, kan nu zawkin an lo sawi daih mai kha a, nupui te pawh kan hneh ve viau hi a tih te ih ka rilruah khan a awm deuh a, vawiinah hian a personal a mimal thil viau tak na a ih kan sawi ve a ni. A pahnihna chuan Fanu kum sarih mi ka nei a. Rinawmna te taimakna te kan sawi hian kan fate hi an lo puitling a, ei an lo tlin hunah lehkha thiam an nih nge ni lo tih lam kha chu, sumdawng an ni dawn nge dawn lo tih lam kha chu sawi lo ila. Ka fanu te chu a hmel te kan en thin a, a mu lai te pawh kan en thin a, rinawm tur leh dik tur hian ka duh ngawih ngawih a ni. Amaherawh chu chutianga kan fate rinawm tur leh dik tura kan duh ngawih ngawih te chu hun a lo kal a. Nu leh pa te bawk hian ka ngaihtuah thin a ni. Nu leh pa te bawk hian a sum thianghlim vak lo te pawh la lut ve se pawi tih vak lohna te pawh hi hun a lo kal zel a, kan nei mai thin em aw tih te a ka rilruah hian a awm a. A bula ka sawi tawh ang khan dikna te taimakna te ram tana nghet taka dinna te hi mahni theuhah la lut ang u kan ti a. Vawinia pawh hei kan zingah naupang te te te, thalai lehkha zir mek te, kan officer pawimawh tak tak te, Khawtlang hruaitute kan awm khawm a ni. Tuchhuan lo la awm zel tur kan fate hian vawiina a lung a thlan kan hawn tak Lalnu ropui lian i din ngheh tlatna ang hian dik lohna lakah dik lohna ualkham ve lo turin nghet taka ding ngam turin kan fate hi kan duh tak tak em le? Kan phal tak tak em le? Tih hi rilruah a awm a. Nizanah Pu Bualhranga te kan tlawh a, kan nupain dik deuh a tih hian a muang deuh, a hlawk lo deuh pawh hian hre thin mai la, a lo tlo nge nge ni a ti a. Khang te kha a ropui hle in ka hria a. Sumdawnna pawh hian hlawk tur chuan kum sawm danah hian sang vak lo a kan than hi chuan lawm hle tur a ni a ti thin a ni. Sumdawnna kawngah te pawh hian kal pawp pawp mai te hi a fel tawk lo te, dik tawk lo te a lo awm duh thin a nih a rinawm a ni. Rinawmna te, taimakna te, hnam tana dinnghenna te hi kan sawi nasa khawp mai a, keini politician te pawh hian a kan sawi nasa a ni. Kan pastor te pawn an sawi nasa a, kohhran upa te leh kan social activist te, ram hmangaihtu a pawl hrang hrang te pawn kan sawi nasa em em thin a. Amaherawhchu a tak taka han tihchhuah laia hi Mahni bul tan tur a ni tih lamah hi kan ngaihtuah lo ang reng khawpin ka hria a. Kan rawn kalna lamah tukthuan kan eina ah hetia han zin chhuak ve ta chu kan tukthuan eina ah khan party lamin min lo chibai ve a, a minute sawm vel thutpui lawk che kan duh a an tia, an retailer te khan A hei, buhfai buk dik te au pui nasa si a, dik thlap a kan buk hi chuan kan hlawk lo lam a ni, hei hi sawi fiah teh min tia sawi pawh kha chak awm vak lo va, a ngawi teh u, sawi vak tur pawh awm chuang lo va. Buhfai buk dik hi mipui ten an la tur a ni tih hi kan thu ni mai a. Retailer ten buk dik takin pe in in peng a, godown kudamin dik takin an peng a, chu chu ni mai e. Dik taka tih chuan hlawk lohna tur em em a awm lo ve tih kha ka sawi kha ni mai a, an lawm tur awm anga han sawi belh vak kha a thei lo a. Dik takin mipuiin buhfai hi la tawh sela, retailer lawmman te pawh kan ti pung tawh a, a kawng hrang hrangin hlawk ti lo tlat kha chu an bang mai turah hian ka ngai mai a, kha kha kan kalphung tur deuhah hian ka ngai a, tin hei ih kan hriat angin revenue pawh ka enkawl tel a ni a, revenue te hi an khirh khawp a, tunah pawh kan thlen chin chu a la ropui chiam lo mai thei a, amaherawhchu vawiinah Denlung khua he thil ropui kan tih den chhen a han sawi lan kan duh a chu. Revenue ka chang tir tur kha ka hreh em em mai a, a thih hreh an tih ang hian ka hreh a ni. Officer ho ka koh khawm hmasak ber nia kan officer zinga pawimawh tak mai chuan ka pu, revenue i enkawl hi i van duai kan ti khawp mai. Min lo ti leh nghal a, a chutiangin an ti ngai lo. Theihtawp kan chhuang a, nakinah chuan revenue enkawl in ni hi, revenue a thawk in ni hi, in la in ti thei viau ang kan ti ve tawp mai a. Hei hi vawiinah hian kan chawimawi mek te pawh tila dik tho awm e. A thlan kan hawn mek Lalnu Ropui Liani kan hriat reng na tana ka sawi duh chu. Revenue Minister Ka nih ve na anga ka kal dik em kal dik lo vem tih ka in test ve na pakhat a awm a. Dik lo taka ram neihpui tur leh chutiang ang tur chuan Minister ka nih hnu kum khat hnu velah min rawn bekbawr an awm tawh loh chuan Revenue bik a hlemhletna kawngah hian a ka fihlim thawkhat ah ka ngai ang tih hi ih keimah hian ih target ka insiam a, ngati nge kum khat daih daih in ti mai thei a, a kum khat hma lam zawng te kha chuan ka mizia te kha chiang lovin ih eng eng emaw hi tute emaw hi chuan min han sawi hmuh ve mai ang a tih ngaihdan hi Ka nei deuh a ni. A dik pawh dik viau reng a, kan han minister tih chu kan ram hi min teh fel sak la ka hleh thlak ve ang che tih te, ka ram hi pek ve ka duh che a tih te a khatiang kha ka dawngsawng ve nual a ni. Amaherawh chu a thlawna ram pek pawh kei leh ka chhungte ka nupui fanaute hian I Revenue Minister ka nih chhung hian ram inches khat pawh kan pi leh pu kan nu leh pa te atanga kan rochun ni lo chu ka neih belh lo ang tih kha Sanghnih 23 December ni 11 ni tain ka hria. Ni kua zawk a ni maithei. Sorry, ni 11 kha khan ka lo puang tawh si a, a thlawhna ram dawn hrim hrim pawh ka thei lo va. Tin hetianga insiam rema Minister ina ram an neih pawh hi ka rem ti lo tih kha an hria aniang. Tunah hi chuan khatiang kha a awm ta lo. Ka lawm khawp mai a, hei hian Revenue Administration kan siam that chhohnaah pawh min pui nasa em em mai a. Kan hriat phak loh thil zu chhui hleih theih loh eng eng emaw te chu Tihsual a lo awm a nih chuan kha kha chu 100% chuan ih a hnuai lam kal zela kha chu ka zu bih vek sen loh kha a awm mai thei a. Nimin piah tlaiah khan message ka dawng a, hei revenue hi ka dawr nual a, tunah hi chuan a tha zawnga danglamna a awm e, i thawk tha e tih hi message tawi te Ka dawng a, chu chu amah pawh kan sawi anga Pu PC Lawmkunga IAS pension kha a ni a, ka lawm hle mai a, ani Mizo pa midang fak chiam lo chi ni deuhin ka hria a, chu chu nizanah pawh Pu Bualhranga bulah ka sawi a, ka lawmzia thu ka sawi a ni. Khatia kan sawi tak avang khan keimah kha ka dik ta viau e. A midang entawn tlak ka ni ta bik e ka tihna ni lovin, vawiina kan chawimawi mek Lalnu ropui leh ni thlan hawnna ni pah fawm hian he hmunah hian ram tana kan hnu hma thenkhat te han sawi lan ve atan kan ita chu chu kan sawi lang a ni. A tawp berah chuan vawiina dikna te rinawmna te kan sawi hi Lalnu ropui leh ni te hun lai nen danglamna a awm nasa ta hle mai. Khang lai hun chuan an tlang thut te British sipai lakah an vawng him a, khang lai chuan tunlai ang khawvel a ni lo a, kawngpui te, internet te, thiamna hmanga eizawnna te a la awm lo va. Eirukna kan tih te, dik lohna kan tih te pawh kha vawiin nia dik lohna eirukna kan tih nen chuan a kar a hla viau mai thei a ni. He thilah hian he hun remchang hi la a kan sawi duh a chu zirna kawngah a ni emaw, sumdawnna kawngah a ni emaw, taimakna kawngah a ni emaw, hniam fal bik nih loh hi i tum teh ang u. Eizawnna kawngah te, sumdawnna kawngah te, zirna kawngah te, chutiang kawngah chuan khawvelah hian thang chhuah turin ṭan i la ang u. Entawn tur Lalnu Ropuiliani kan nei a, anin khua velah dikna leh huaisenna hmangin mel lung min lo phun sak tawh a. Chu a mel lung min lo phun sak tawh avang chuan ṭhangtharte hian inrin tawkna leh huaisenna i neih belh teng u. Chemtum leh silai ringawtin Kan dikna te hi kan lantir thei tawh loh chang a tam mai. Thiamna hmanga kan theihna kan tahhriam a, chutiang hmanga kan dikna te chu kan venhim a, kan tundin a ngai a ni. Tin, hei hi sawi hrehawm tak a nihna chen a awm a. Mawlna te, retheihna te avang hian bum te hi kan tawk nasa em em a ni. Min chungthlak tute pawn ngampatna thinlung te an neih phah thin a ni. Chuvang chuan he Zo hnam, he Zofa hi khawvel ram dangte lakah a ni emaw, India vai lakah a ni emaw, Tlawm ve lo nun kan neih theihna tura thiamna hmang te, taimakna hmang te a kan kulh bing hi kan tih ngheh a ngai hle in ka hria. Kan thiamna te kan tuai hriam loh chuan Min hneh tum tlat tu te, min bum tum tum tlat tu te, min thlem tum tlat tu te hi an ngam pasam em em a ni. Chuvang chuan he hnam hi hetiang kawngah hian hma lam pan zel sela, vawiinah Lal Vandula Lungdawh leh Lalnu Ropui leh Nithlan hawngtua min han hmang hi ka lawm tak zet a. Organizing Committee chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Ka lawm e. Hello. Kan Minister zawm tak chungah lawmthu kan sawi a ni. Tichuan, he lungdawh hi Vai mistiri tel miah loa sak pum a ni a, sorkar sum ti hek lo zawngin thlah te leh Pu Lalthuama Sailo bul tumin Denlung Branch yma te leh khawtlang mipuite buatsaih a ni tih kha kan tarlang ve leh duh hrim hrim a ni. Tunah chuan tlang tlir An lo nei anga boruak dang deuh hlek han hip chho tawh ila, Denlung pasal tha te kha kan inring tawh em aw? Tlang clear tur te kan inring em aw? Helaiah hian rawn chhuak khawm nghal mai ila tha nge. Hemi zawh hian Denlung Branch yma te leh Denlung Branch yma leh Pahrang Culture te lam tur a ni a, Sirvalen lam Thlanrawkpa khuangchawi hun laia ta tawh kan Mizo lam upa tak kan hmuh zen zen loh an entir dawn bawk a ni. Tlangtlir tur hian Lalnu Ropuilini leh Lal Vandula te an tlang thut khua, an fate khua Aithur atang te, Khuanghlum khua atang te, Thiltlang atang te in tlangtlirna tel turin kan han insawm a. Rolura chawi vanpui lala chan tlangpui vanrim nam rum rum hi kan lenna Denlung tlangah chibai kan lo buk a che u. Khai le aw kan pi ropui liani leh kan pu Vandula pualin Hla do in cham teh ang. Mi cu ee sem cia vin ee an hmin ee san khuk deng phahlem le ka pi ee ropui lian na hmin ee San khu ka deng tiang e San khu ke san khu ka deng tiang e Kan lawm e. Lung YMA te leh Pahrang culture te lam zui turin kan buatsaih dawn a. Tuna lam kan rawn en zui tikhan Denlung pasal tha te leh Aithur pasal tha te a lo kal thei thei kha kan hlerh zui anga kan khual tha te pawh khan min lo lampui bawk sela. Tunah chuan Sir Valen lam tih a ni a, hei hi Thlanrawkpa khuangchawi hun laia sava te an han lam a, an han chawng an han chen kha kan pi leh pu ten lamah an lo chher a. Mizoramah hian kan hre tam tawh lo hle mai a, chu chu vawinia hian kan rawn lantir dawn a ni. Tunah kan inring em aw? Ka pu e! Vanpui la le ka pi e ropui liani Chhimtlang e chhimtlang e la lai an rel chu e Sapui e sapui ral e ral sial ang an hawl chu e Tunah chuan Pu Lalthuama Sailo, Vandula Lal Vandula leh Pi Ropuiliani tuchhuan thumna Aithur Lal kan sawm dawn anga ani hian a hun a rawn hmang dawn a, dinkan a harsat takin a thutna hmunah hian lo sawi mai sela a tha ang e. Kan inbuatsaih chhungin Lal Vandula hi British sipai tarmita te khan chhim lam lal ber tiin an lo hria a. Administration report ah te chhim lam zawng hi Vandula ti ni. Chutih lai chuan chhim ram hi tuna chhim ram chin kan tih hma Serchhip kan tih te leh Diarkhai atanga a piah lam zawng hi Vandula rama a lo ngaih hial thin a ni a, a ropui hle a ni. Lal Vandula hian Lal ropui liani a nupui hnen a thu chah angin vai lian lakah tlawm lovin an thih ni thlengin he kan ram Mizoram tan hian an nunna an lo hlan a ni. Tunah Pu Lalthuama Sailo i lo sawm ang u. A hmasa berin mipui hi kan pawimawh em em a, in vaiin chibai kan buk cheu a. Vawinia hian ka lawmna em em chu kan khuallian Pu B Lalchhanzova Minister zahawm tak mai Kan hnena a lo kal thei hi ka lawm hle a. Chibai ka han buk a ni. Tin, bialtu mla zahawm tak mai a pi leh a pu te chu Aithur khawchhuak an ni a. Helai kan bial enkawltu atana ka duh em em mai. Kan han chang hi a lawmawm aw ka ti a. Ama hnenah hian lawmthu sawi tam lo mah ila. A pi leh a pu te ho hi ka pa lal upa leh ramhual an tih mi pawimawh tak khua a lo duhsak tawh te tu a nih avang hian a hnenah lawmthu Kan sawi bawk a, Pu Zezea Lalpek Hlu aw ka tute pawhin an tet laiin an an kawr hnungah te Zeze tih thla te kha an han lawm em em a ni. Tin, Hnahthial DC. Pi K Vanlalruati te leh sorkar department official te chung ho zawng zawng chungah chuan lawmthu ka sawi bawk a, helai hian min rawn tawiawm lo ula chu. Kan mualpho ringawt dawna mi intawiawmna avangin lawmthu rilru takin in hnenah ka sawi a ni. Tin, Pu Lal Ava khawngaih takin han ding teh se khawi ang e i awm. Helai hi lo kal teh. Umm kan hmanhmawh lo teh ang. Hei Puava hi he hun hmang tur hian rawn kal ngei a tum a. Chumi ka lo hriat avang chuan ka lawm khawp mai a. Hualngo ram Burma, Myanmar kan tih ah khian Art and Culture chhinlung a an hotupa pawimawh tak a ni. Foreign atanga lo kal awm chhun vawiin hian kan nei a, thla te kan han la dun a, ka lawm e. Tin, Hnahthial Sub Headquarter hotute, yma te, mzp te, MSU te, MHUP, MHEP te, NGO ho te, MUP in zavaia chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Vawiina he hun kan hman hi nangmahni avangin a rah kan hmu ta a, kan hlawhtling ta a ni. Chumi lo leh chuan Media leh Publicity, MZA, Hnahthial te leh Runmawi TV lampangah kan hmuh fo thin. Runmawi TV Aizawl aw Pi Mali leh a thiante an awm bawk em? Aw a va lawmawm em? Aizawl milar mi pawimawh tak te naupang te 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 pawhin inhmel te an han hmu hi a ropui a lawmawm a ni. Tin, Chung lovah chuan kan sawi hmaih deuh mi pawimawh ho zawng zawng lakah khan lawmthu in hnenah aw ka sawi bawk a. Writer ka ni lova, thusawi thiam pawh ka ni bawk lova. Amaherawhchu thu tam tak mai sawi tur ka nei a, tlema zawng erawh chu sawi a thain ka hria a, sawi rei lo tura inngai la, sawi rei lutuk min tih pawhin min lo ngaidam mai aniang chu ka sawi rei lo vang e. Nia a hmasa in hei kan kan zingah Aizawl lampang atanga lo kal he hun ngai pawimawh a rawn kal te zingah khan artist te Tin, lawyer dan hre mite in awm bawk a, inchungah a lawmawm ka ti a, mipui hnenah hian ka han sawi lang che u a ni. Tin, a hmasa kan sawi leh duh chu. Kan family background Pu Vandula leh Pi Ropuiliani thlah te an tuchhuan te hmun hrang hrang atanga remchang. rawn insiam a rawn kal te khang te hnenah khan lawmthu ka sawi a. Nichin deuha phone ka dawnah chuan tunah hian Aizawl lampang atanga rawn kal char char pawh Major Saibuanga tu tute a makpa te nen an lo kal niin ka hria a, amaherawh chu hei ka hmu thei si lo va, chung ho te pawh chu vawiinah hian helaiah taksa chak lohna avangin Ka awm rei thei dawn lo va, kan hawn mai a tul dawn a, in lo thleng a nih leh kan aite rawn awh zel ang cheu aw kan ti a. An chanchin erawh chu Pathian thu ni tawh rawh se. Tichuan family background ah khanin hei Sangkhat zakua sawmkua leh pasarih ah khan tunlai thangthar te ngaihdan in enge dan leh dun ngaihtuah lem lovin in bengvarna in Ralvawng lampangah khian Pi Ropui Liani thlan an lo zawng a, an lo lai ta phut mai a, dan lo va ni. Nimahselangin kan ngaidam vek. Chumi hnuah chuan Denlungah hian In lo lai leh ta phut mai bawk a, a tulna avangin kha kha kan remti tlang thlap a ni. In laihawn hnu khan e e e kha ka ti Aizawl atangin ka hriat ve leh ka rawn tlang ka rawn tlan phei a. Helai Denlung tlang kan palian mawa lal hna changa te lal a, Chengpuia te pawh a lal a khang kha chu sawi lo ila, chumi te fate mi pawimawh tak tak Denlung tlang thuttu kan palian mawa fapa Pu Tlang Nghinga. Hei ka lo kal thla ni han en teng kha aw ka ti a, kan chho dun a, a inhawng huai mai a, nisaiin an ruh ro te a engkim mai, vaivut te inthlan a ti bawlhhlawh thei an sak ruang Pi Ropuani, Pi Ropuiliani sak ruang te ruah rawn sur ta selangin tui a tling pung dawn mai a. Chumi chu urgent in a chung rangva te in ka tawngkam hrethiam ula. Hmanrua chi hrang hrang kal a, ka khuh sawk sawk a, Aizawlah ka tlan hawng a, ka lo kir leh a, min an en huai huai mai si a, in hre vek ang a, Denlung ho te chuan a bikin hming an ziak a, an ziak tar dul mai a, khang te kha hmuh a. Dah that ka duh khawp mai. Aw tichuan hun a lo kal zel a, a tawi i zawng kan zawng ve ni hi. Art and culture khan a hnua ka va kal leh khan in a chhe lutuk e a khaw lovang an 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 ti a, in an lo sa a ka han hmu leh a, tumahin hei hi tih chhiat loh tur thu kan nei a ni an ti a, ka lawm khawp mai a. Khati khanin a a awm a, a hnuah chuan helaia kan naute ho a chhung leh khat hovin ngaihtuah te pawh kha kan duh a, mahse kan muang chang zel a, kei hi chu tih chuan tih pawp mai duh mi ka ni a, ka ngai chang reng a. Nakinah chuan tuna hla do chham thiam tak mai ka tupa Alfred Zothansanga Valpuia a lo hman hlauh avang khanin Valpui va siam bawr mai teh Denlung yma te insiam an inpeih chuan an tha leh zung zut ila, va siam mai rawh ka ti a, a lo tlawm ngai a, a zei bawk a, a fel bawk a. Denlungin phur tak mai a. In lo tawiawm a, naupang te atanga puitling ho ten yma ten in lo tawiawm a, engkim in lo buatsaih pui avangin vawiin hun hi kan hmang thei. Hei Pu Vandula lungdawh leh an nupa an thlan fel takin siam thei a ni a, heng an thlan lung te hi kan khual zauhawm tak leh kan mla zauhawm tak leh hmun hranga lo kal te khan helai lak mai ni lovin hmun hla tak Chhimtuipui Kolodyne ral lampang atang te a an han lak a ni. Denlung hovin in lo tawiawm a, kan va lawm em? Tichuan, helai thlan siamah hian kan theihtawpin Aizawl atang tein tan kan rawn la a. Kei thisena in unau Pu Vanduala leh Pi Ropuiliani thla kal zel ami ina hetiang ka rawn buatsaih thei hi in zavaia in tha a ni tih Kan thlahtu kan pi leh pu min kalsan ta te zawng zawng aiawh khanin in hnathawh vek a ni tih kha pawm ang che u. Ka ta bik a ni reng reng hleinem, in ta a ni. Chu bakah Mizoram mipui kan lo thang harh ta a, ram hmangaihtute thinlung a lo harh bawk a, chuvang chuan umm hetiang thil hi a lo thleng ta a. Tin, nizan lampanga Aithura kan han riak a, Chuta kan riahnaah chuan kan kan zinga rawn kal helai rawn hmang tura rawn kal dan hremi pakhat chuanin a thil ropui tak mai aw a sawi a. Ani chuanin a hriat kha lo tlem khawp a, Denlunga Mizoram history-a mi ropui a lo awm dan a hre tam lo khawp mai a, engtizia nge a ti a, khang kha sawi lan a tul a. Hetia kan thil sawi hi YouTube emaw TV emaw in in ti chhuak a nih pal hlauh chuanin midangina an lo hriatah pawh Pu Vanduala leh Pi Ropuiliani te nupa an chanchin tlem sawi a tha. Thlatu thui tak thleng ka hria ka sawi lo vang a, amaherawh chu helaiah anni an lo pawimawhna dan hi helaiah engtin nge anni hi zal a nih tak phun phut mai. Ram hmangaihna avangin khawchhak lampanga foreigner te an lo chhuk thlak a, Mizoram hian lak duai lohna turin an nupain Kawmzawl khulai lunglei bula an awm lai khuan chhak nawr kha a tul ta a ni. In inkhel a chak zawkin duh vangin check an an han tih ang hian chutih rual chuan ram hmangaihtu Pi Ropuiliani pa Pu Lalsavunga leh a fate khan Mizoram hmar lamah sawn chhak an han nawr chho ve leh ta a, Champhai thlengin sawi tam a ngai lo, helaiah thuang niin an kal chho ta a ni. Chutiang chuan ram hi venhim an tum a. Amaherawh chu chhim leh hmar indo te kha han awm phut phut a, khang karah khanin Pi Ropuiliani hian a pi leh pu te, a pa te, a unau te khang kha an an tang ve bawk sia chhim lampangah an tunu an fanu a lo awm bawk sia e ngawi ngawi ro u tiin Khanga a ban a han phar khang te kha a ropui a, a thu leh hla hi an ngaichang em em a, kha kha kan sawi lang zauh duh a ni. Nangni thalai ang hian ka tawng rang ve zung zung tawh si lo va. Tema zawng kan sawi belh leh ang e. Tichuan, sangkhat leh kum sang ria sangkhat zakua 24 ah khan an fapa Pi Ropuilini leh Pu Vandula fapa naupang ber Pu Lalthuama. Chu nen chuan an unau then then te an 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 lo thi tawh bawk si a, Pi Ropuiliani te an inthurual khawp mai a, Mizoram humhalh turin anni pahnih kha an man ta a, Lungleia sipai rual 80 velin tichuan Chittagong zel thlengin an hruai thla a, 1900 1995 January ni thum ziaktute chhinchhiah dan in kha kha rinawm tawk a, a lo martar ta a, an rawn la chho va, Denlungah hian A fapa naupang ber a tanpui hnena thu a lo changin, I pa thlanah min phum ve dawn nia aw, a ti a. Kha kha. An thlah tu te hian kan pawm ngam a, pawm ngam ve lo deuh pawh an awm a ni awm e. Mahse. A fapa hnena Pa te u, nu te u, in fate hnena thu in cha thlap kha an zawm lo ngam dawn em ni? Tikhan hetah a pasal bulah hian phum a ni ta. Historian kan tih mai tawh. Thenkhat ten an ziak a, telephone te ka la a, He in lehkhabu ziak hi va ropui em, ka lawm lutuk in in hre si a ka tia, an nui huah huah a, mahse ka hua cheu asin kan kan ti a, engah nge a ni lo. Kan ti a, a sawi lo tur thleng ka sawi ang tih ka hlau kan tawp leh thuak mai ange aw. Tichuan helaia den lung leh ral vawnga thlan in lo haihawn hma thu kha 2 ka sawi ang. Pu Lalthuama fapa Pi Ropuiliani tupa a nih chu. Kan Pu Sairuma a fapa Lalkha Lunglei sap hun laia sap in i pi leh pute chanchin Han ziak teh a ti a, a handwriting ngeia a ziak chu chu a kawl tha tute an la awm a. 1924 ah Denlungah Kan pi leh kan pu te an phum a ni tih a ziak thlap a. Ralvawng an laihchhuah thlan an hawn hma daih a ni. Chutiang bawkin helaia thlan an hawn hma daih a ni. Tunlaia tutute in emaw Chutiang khatiang chu a ni e, an lo ti ve mai mai hi a tha lo. Chu bakah kan sawi leh duh chu ka pu Dohawla, Aithur Lal, Khuanghlum Lal, Thil tlangah rei lo te a lal bawk a, mahse a pi ten rem an ruatpui zung zung a. Ka pu Dohawla nupui ka pa pa a nih chu. A nupui chu Pi Darpuithluaii a ni. 1969 kan hriat theih kan chhinchhiah dan thlapa piang a ni. Riat 69 piang a thih kum 1959 chutah chuan tlangval chak zek zawk ka vanglai a ni ve tawh e. Ka pi Darpuithluaii chu Pi Ropuiliani monu a ni zan hman a ni. A hmasa khan Pu Lalthuama fapa ina lal ina a ziak zan kha kan kawl a. A thlanah hian kan tar a ni. Chu bakah ka pi a mo nu chu chuanin a sawi vek helai hian an phum tih. Denlunga an hai hawn thlan an hai an an laih hma heta an laih hma an tih. A tun hnaia i hetia lo i buai lo buai kha TV ah YouTube ah Aizawl Kanan vengah sawn ka lo en thin a, aw a va pawi tak em ka ti a, YouTuber in ti nge ni kan hre ve thiam tawh lo, lo zah ngai deuh tawh u, min cho tuah lul suh u, a lo chhuak a lo chhuak hi mipui in ti buai. Khawngaih takin zah lo ngai ula, ka va duh em? Hmar lamah sawn fiara tuite an inchuh a, Vanapa thlan te an inchuh a, khang kha chu keimahni chhungkua in kan han sawi phak a ni lo, kan sawi ve ngai lo. Amaherawhchu helai erawh chuan kan sawi duh a ni. Hei Denlung tlangah hian aw ka palian mawa te aw ka sawi tawh ang khan an la la helai tlang an thut a. Tichuan eh dan hremiin A hriat duh tlat chu lehkhabu a hetia kan ziak mai a ni lo hian kan kan sawi diat diat lawk ang e. Umm. Ih chhakan han nawr khan Aithura khian record awm danah chuan kum sangkhat leh zariat leh 64 ah Aithur tlang khi an han thleng chho a. Tah chuan Lal ropui takin an hming than tanna hmasa ni kulte siamin nghet takin Aithur an thut a, ral a hlauhawm avangin Chhak lam a lo kal tur te, a hmun hrang hranga rawn kal tur te, an ral do ten an rawn run lohna turin Daido khua pali a siam a, chungah chuan keimahni Mizo puite pawh ni lovin pawi pawi ral lakah pawi pasal tha Lakher lampangah Lakher pasal tha khatiang khanin Aithur khua khi an lo veng a ni. Sangkhat leh zariat leh 30 leh sangkhat zariat 73 ah Hnahthialah an lo tla thla a, PWD Bangla saw an an inpui a ni. High Sikul tual zawl saw an chah an chaina te a ni. Tin, chumi hnuah chuan Ralvawngah an han chho leh ta a. Ralvawngah chuan Sangkha leh zariat leh 79 leh atangin sangkhat zariat 85 ralvawngah an an han awm a. Umm. Chumi hnuah chuan a tawi thei ang berin aw le. Ih Denlungah hian an rawn chhuk leh ta a ni. Hei a pawimawh ta. Sangkhat leh zariat 79 atang khan Pu Vandula nen helai hian sangkhat leh zariat leh 89 thlengin Pu Vandula'n a dampui a, a lo boral ta a, kan pu a chu. Tichuan, Pi Ropuiliani chu Denlung Lalnu tih a lo ni a, ram leh khawtlanga humhalh avangin British sorkar khan an rawn man ta a, kha kha kan sawi lang leh duh zuk a ni. Chuvangin vawiinah hian ka thu chah tawi te chuan a ralvawng lampanga a kan fate rual han tih em chu a mawi lovang a. Upa ve tawh tak tak mifing tak tak ho te khan ṭan lo la leh tia chhiam lo ula. Aw Pi Ropuiliani hei hi hmeichhe ruh ngei ni tih kha Ropuiliani ruh tih pawh kha a ni hleinem hmeichhe ruh kha forensic ho khanin an lo hriat dan kha A ni mai hmeichhia an tam khawp ang e. Umm. Chuvangin zah lo ngai ula tichuan helai hi sorkar leh Mizoram mipui pawhin a buai lova thlamuang taka kan pawm ta theihna tur khanin Youtuber ho te nen khan lo in lar tlem deuh tal tawh tih chu ka han ngen duh cheu a ni e, ka lawm e. Hello. Aw, kan lawm e. Pu Lalthuama sai lo chungah tunah chuan boruak tih daihna pawh a ni maithei e. Mizo rimawi tum kan ngaithla anga beng ti tlai turin mipuite kan ke a kham deuh tawh mai thei a, khawngaih takin rei lo te han zi mar lawk ila han ding lawk teh ang. Chuan kan thu leh dawn nia. Chuan hei Denlung Branch yma ten Denlung nu ropui tak mai Dar Suakpui Suakpui Vungi chanchin ziak cheng za in lei theiin a awm a, chhuahka lamah sawn an zuar a ni. Tin, thlan sir lamah hian thing serh buatsaih a ni bawk a, khangte kha aw lei thu ang ule. Mawng te kham tawh takin tunah chuan Pahrang culture Aizawl Mizo rimawi tum Mizo rimawi tum mic kha lo set up kim ta rawh. Hemi zawhah hian Pu Sailothanga Sailo. Lianmova fapa, Pu Lianmova fapa, Denlung Lal fapa, Pu Sailothanga Sailo kha lo inring lawk sela a tha awm e. Kan hun hi a chep deuh hlek tawh a, chuvang chuan han ti zung zung ila, chawhnu lama programme hi dar khat a tan tur ti a ni a, chuvang chuan a hun takah kan tan thei loh deuh a nih pawhin kan inhrethiam ang a, tin, chawhnu lamah hian programme Hlu tak mai kan la hmang dawn a, zaithiam te, kan artist te pawh an lo thleng tawh a, chuvang chuan tel leh theuh tur pawhin kan insawm a, zan lam thlengin programme hlimawm tak hman kan tum dawn bawk a nia. Kan rimawi rawn tum tur hi Rawchhem, Phenglawng, Khuang leh Seki tum te nia, kan Mizo folk musical instrument, kan Mizo rimawi neih ve te a ni. Rolura chawi Vanpui Lala Chantlangpui Vanrim nam rum rum hi kan lenna. Hei hi maw Hmartlangpui run thim ruai, Lallai dar zai banna, Chhimtlang Lalnu biahthu kan keng tiin Lal upa Ai Hmingliana leh Chawngriangi te kalin Vuta inah an va kal a. In mite leh kan mite inkarah thu inbah sual awm thei a ni a, chemte keinin thu kan sawi hma chuan hnam kan len dawn lo nia tiin Lalnu Ropuiliani pasal nei tur chu a pu. Vuta chuan thu a chah a nih kha. Chu avang chuan Hnahthiala ITC tlang tlang tha ber chu Ai Hminglian an lal upa min hnenah a lo awm ta a. Mizorama indo rapthlak ber chhim leh hmar indo chu Remthu sawitu ah Lalnu Ropuiliani leh Vandula te chu an lo tang ta a. Lal Vandula chu upa tak a nih hnua boral hnuin a nupui hnena thu rochhi angin chhim lama vai lian te chu an laka tlawm ve lo turin a hriat tir a. Lalluava ten Nasa takin an thlem a, Shakespeare-a chuan tawngkam khat pawhin Lalnu ropui lianin phatsantu a ngaih te chu a lo be lo tiin report kan hmu a ni. Kan piah lawkah sawn kulhbing tlang a awm a, Lal hmeithai, Lalnu ropui ropui liani kha Lal hmeithai khawngaihthlak tak mai kha an zawn liam ta vuah a vuah a. A ram leh hnam phatsan lovin a thlakhlel em em thin. A tlang thup te chu A fa leh a pasal mual liam ta te thlirin a khawlan thei chhung chu thlir liamin he denlungah hian a ram leh hnam tan a zalna hmunah hian a ruang hawn let a ni. An lawm e. Pu Sailo Thanga Sailo, Pu Lianmawa fapa in thu sawi zawhah Roselyn khawl hring zai turin kan sawm ang a, chu chu helai kan hun hmasa tawp kharna a ni dawn a ni. Ai hruaitu ka lawm e. Chuan kan khuallian Pu Bilal Thanzova Minister zahawm tak leh helai bialtu Pu Zeze te in hun chep tak kara vawiin ni hun min hmanpui tura in lo kal hi lawmawm kan ti a, lawmthu in chungah kan sawi nghal duh a. Tin, chumi piah lamah chuan nichin a rawn ding chhuak ta kan U Lalthuama te nupa leh an tu leh fa te Hnenah pawh hian lawmthu sawi tur tam tak a awmin ka hria a, heti lai hmun vawbel tur leh cheibawl tura an sum leh pai tam tak senga hma rawn la tu an nihnaah an chungah lawmthu kan sawi nghal bawk a. Tin, tlang hrang hrang atanga lo kal te hnenah lawmthu ka sawi duh a, tin Aizawl atang te pawhin khualza awm tak tak he hun min hmanpui tura in lo kal avang hian in hnenah lawmthu ka sawi ka sawi a. Chuan tlang hrang hranga keimahni u leh nau tu leh fate lo kal te hnenah pawh khan lawmthu sawiin chibai kan buk nghal cheu a. Tah chuan vawiin nia sawi hmaih loh atana ka han duh a chu kan pi leh pu ro Vandula leh Ropui Liani te chanchin a buaithlak tak karah rim taka min chhui chhuah sak tur ata chhui chhuak tura bul min lak sak tu leh thil engkim a a bul tum tu kan unaupa Vanlalvuana Sailo Aizawlah a awm a, ani hi ka pate fapa a ni a. Taksa bawrhsawmna avangin vawiin nia a rawn tel ve thei ta lo va, a pawi kan ti khawp mai a, lo kal sela kan kim deuh tur te pawh hi tiin ka ngaihtuahnaah hian a awm a ni. Chuan aah mi mipui a thil ngen duh hmasak ka nei a cheu a, chuan ropui liani leh a vandula Tu leh fa an thlah tle, vawiin nia heti lai hmuna hun hmang tura lo kal te kha a nangmahni thut hmunah theuh khan han ding turin kan ngen duh cheu a, amaherawh chu a bik takin kan u Lalthuama chu a chak lo deuh a, ding tur pawhin phut lo ta ila, hmun hrang hrang atanga Vandula lo ropui leh ni thlah te lo kal a te kha mahni thut hmun theuhah i han ding tiang. Aw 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 le a lawm awm e chuan kei hi niani chu nan puan tak ang khan ka hming chu Sailo Thanga a ni a den lunglal hnuhnung ber fapa ka ni a keini unauah hian mipa pasarih kan piang a. Tah chuan ka ute pahnihin min boral san tawh a, tah chuan ka naute pali pawh hian vanduai thlak takin min boral san tawh a. Chuvangin kei hi a hminga Denlung Lal fapa ah chuan a dam awm chhun chu ka ni ta mai a, khua a har viau lai erawh chuan kan u leh naute tam tak an awm a, a thla an ti muang khawp mai. Tah chuan. Ka pa te unau Chantina te kha chu han sawi teh chiam pawh tulin ka hre lo a, chuan sawi thusawina hun min han pek ve tak ah si chuan thusawi tur tam tak a awm a, mar chu tam tak han sawi teh teuh pawh kha nakinah hei hun inchher chhuan kan nei a, chutah hun kan la rei lutuk ang tih ka hlau a, tah chuan Denlung khaw lo pian leh dan zawk a hi. A tlangpui han sawi zawr zawr te pawh tha in ka hria a, tah chuan Ropui leh ni leh ah Vandula leh Ropui leh ni hian Den nung tlanga ro an rel lai hian an fapa naupang ber Lalthuama chu Sangawl khang Sangal khawng hrangin Mualthuam Mualthuam ni lovin Mualthuam South a nih chu. A ziakna ah chuan tah chuan Lalin a awm tawh a, tah chuan Vandula a han thih khan a fate a te ber pawh an lal lo an lo lal zawh tawh vek avang khan ah van ah ropui leh ni hian an fapa Dotawna Aithur lal Fate pahnih fahrah a la a han hruai a, fa angin a enkawl a, chu mite chu an lo la puitling a, naupang an la nih avang khan Ropui Liani khan Denlungah khan lal in a awmpui a, tah chuan Dotawna fate chu nge ni chhungpuinu fa pahnih Zabiaka leh Saihnuna leh Lalnghinglova an ni a, tah chuan. Ropui lin hnenah khan sap ho khan chhiah an han khawn khawn turin an han tir thin a, tah chuan lal ah dara dara ralte pukpui lal kha ah sap ho chhiah ah nge ni tirh chhiah ang deuh khan khalai khan an kut keh khan an awm a, chuti loah chuan Mizoin a satin kap a kan tih mai tuikuk kha a ni bawk a. Tah chuan Dara pawh chuan Denlung tlangah hian ropui lini hnenah khan a han kal a, chhiah sap hoin an tirh ang khan a han dil a, amaherawh chu ropui lini khan Dara lo kal tawh suh, lal kan ni a, Tu hnenah mah chhiah kan pe ngai lo va, kan hnenah chhiah an pe thin. Chhiah min khawn tur chuan lo kal tawh suh a ti avangin Dara chuan Denlung tlang hi a tlawh duh ta lo a ni. Amaherawh chu i tuikuk satin khara kan han tih mai a kha, kha rawh kha chu a han kal a, chuan vawi hnih vawi thum a han kal a, ropui leh ni pawh khan a lo hau a, mahse tah chuan ani khan Ropui leh kha a mit mai hmuhin a pasal tha nawn cheva te khan khuti lai pu dawna tui hnahthial englo ah khuan a khawchhak lampang kal tur kha an lo kap hlum ta a, chumi avang chuan sap ho pawh khan chhiah a pek duh loh avang te khatiang anga te vang khan uantet A lo ni ta a ropui leh ni kha. Tah chuan ropui leh ni an rawn man an rawn man a man turin an lo kal ta a, ropui leh ni an man lai khan a tute Zabiaka te unau Saihnuna leh Zabiaka kha naupang a la puitling lo an nih avangin an pi ber a awm tak loh ah si kha chuan an mang kha a ang a, an chavai a, tah chuan ralvawng tlangah an ni belin A khua mi a khaw mipui te nen an chho va, tah chuan Ralvawng tlang bulah khian hmun nuam tak tun thleng hian Zabiaka hmun tih a lo awm a, chumi Zabiaka hmunah chuan Denlung khaw bikah chuan inkulh hrang a, tah chuan Zabiaka te pawh chu an lo puitling in an lo tlangval ve ta a, nupui an nei a, nupui an neih hnuah khan khua ama ho chuan an awm a. Lei te bula vai hmunah khua an va din a, chuta tang chuan Rotlang an zuan leh a, Rotlanga an zuan an awm tawh hnuah phei chuan a nau sai hnuna pawh tlangval puitling a lo nih tawh avangin nupui atan lungchem lung a changpui lal fanu Thansei nupuiah an zuk nei a, tah chuan an unauin Rotlanga an awm lai khan A u Zabiaka chuan Lungleng tlang ngah khua a han din a, a han zuan a. Tah chuan Lungleng Lalpa khan, E, nangni te chuan ram zau tak in nei a, engatinge kan ram zim te a khua i rawn din a tiin a rem a tha tih loh thu kha a lo hrilh a. Sawrkhar a hek a, sawrkhar a awm tawh a. Tah chuan sawrkharah khan Zabiaka khan thiam a chan loh avangin Rotlangah bawk Zabiaka chu an a kir leh ta a. Tah chuan an unauin Rotlangah chuan Lalthiangin an awm dun ta a. Chumi laiah chuan Sai a nau Saihnuna chuan a u hnenah chuan, Ka u, keini unau Rotlanga Lalthianga kan awm hi a a tha ber lo ve. Ka pi leh pu luphumna tlang den lung tlanga ruak a keiin ka va chuan ange, ka va thut ange a ti a. Tah chuan a khua te nen ding den lung tlanga thu tur chuan lal awm tur chuan a khua te nen an han kal a, bawk an khawh a, mipui an kai vek tawh a, amaherawh chu A sai hnuna tak kha a kai hlei thei lo va, a kai leh thei a kai hlei thei lohna chhan chu an fanu Lalziki kum khat mi dam lohna takin a awm a, a dam deuh nghakin an kai lawk thei lo a, mahse mipui khan an au nasa tawh si a, tah chuan sai hnuna chuan a u hnenah chuan A, ka u mipuiin min au nasa tawh si a, a Lalzika hi chu kan paw phei mai ang a, mihring kan tling ta lo a nih pawhin ka pi leh pu luphumna hmun a awm alawm tah chuan kan indah ang e tiin Lalziki chuan paw phei ta a, chumi atanga rei lo te ah chuan Lalziki pawh chu a boral ta a, chuan heti laia ropui leh ni thlan kan hawn a, naupang ruh kan hmu pawh kha. Saihnuna fa pangana Lalziki ruh a ni. Tin, Lenlunga an kai let leh hi Sangkha Zakua 20 niin kan hria a, a dik kher lo mai thei. Chu chu Denlung khua a lo pian nawn lehna chhan kha a ni a. Tah chuan Denlungah chuan Saihnuna ho chuan khua an din a, a pi leh pu lu nghahna Denlung tlang kha a nghak ta a. Chu chu ropui lehna an hman a, Denlung tlang a ram hnua Denlung tlang lo pian leh dan kha niin ka hria a, vawiin nia khami te puala hun kan han hman takah chuan Denlung tlang lo pian leh dana kha a han sawi rik hmasak tel zawk kha thain ka hria a, chu chu kan rawn sawi zawk a ni. Tin, kei hi a nge ni ka u ten min awm loh san takah chuan fa u chan kan chang ve lo thei lo va, chuan kan sai sai hnuna fa hmasa ber hi sai lo thang i a ni a hmeichhia tah chuan ka pa Lianmawva kha a lo piang a, tah chuan ka patea pa Lianhnawla a lo piang ve leh a, chuan Pu Lianhnawla fa chu ka pa Lianhnawla fa hei Pu Lianngura Sailo Aizawl atangin vawiin nia helaiah pawh a lo kal ve thei a, hun min rawn hmanpui thei a, a lawmawm ka ti khawp mai a, a hnenah pawh lawmthu han sawi kha thain ka hria a, kan han sawi nghal ni sela. Tin. Denlung tlang mipuite hnena ka han chah duh a chu, he tlangah hian ropui lini te nupa, Vandule te nupa khan an khua leh tuite hmangaih taka an lo enkawlna thin a ni a, inlungrual taka pasal tha tam tak te nena he khua hian lo enkawl tawh a nih hnua an ram hnuah pawh Saihnuna'n hemi Denlung tlang hi a luah leh a, tah chuan mi harsa chhumchhia te pawh an inkep a. An inhmangaih a, an lungrual a, tah chuan ka pa lal hnuhnung ber. Khami hun lai pawh khan keimah pawhin naupang te a ka hmuh phak a chu a Denlung khua a a tram a buh kham khawp nei lo chhuan tham tur te tan khan a khawtlang a buh ngah te buh in chhumchhia te tan leh Chhuan chham tute tana buh an hawlh bunnaah hian naupang tlein ka zui ve a. Chutiang anga lungrual taka he Denlung tlanga an lo awmna chu chhawm nungin he Denlung tlang nghaktu zahawm tak tak te chutiang ang thinlung pu a he Denlung tlangah hian awm zel tur pawh hian ka duh tak zet cheu a ni. Tin, a tawp ber atana ka han sawi duah chu ni chenah ka u Lalthuama khan a rawn sawi nual tawh a, a kan pi ropui lian hi Mizoram mipui ten min chawi ngawisak a, a hming vawiin ni thlengin lam rikin a la awm a, a lawmawm kan ti a, min chawi ngawisak a hi. A, chuvangin mipuite hnenah pawh lawmthu sawi hi kan va nasa hlein ka hria a. Amaherawh chu vanduai thlak takin aw kan U Lalsangzuali ropui leh nita chanchin chhuitu hnenah pawh hian nasa taka beihna Lalsangzuali chungah pawh lawmthu ka sawi duh a. Amaherawh chu ngaihdan thil hriat chian dik loh a awm avangin mipuite leh sawrkhar pawhin min cheibawl tur anga min cheibawl thei lohna lai te pawh a awmin ka hria a. Central yma pawhin Kum puana ropui leh ni ruh nena District Headquarters tina kum puana kalpui an tum laiin khawi zawk a mi nge tih thutlukna siam a har tak avangin an ni tan a ropui leh ni ruh tel lovin kum puan kha a ni ta nghe nghe a, khangte kha a pawi khawpin ka hria a, chuvangin ih kan pi ropui leh ni phumna A vawiin nia Mizo mipuite leh mi tam takin a ngaihdan buai kan nei a pawh hi keini a tlu leh fate chuan ngun taka kan ngaihtuah a, a kan pi leh pute thu rochhi atang te, an ziak te kan hmuh theih atang te leh an sul hnu kan hmuh theih atang te, tin Hnahthial Group yma in Ropui leh thlan an zawn a, thlan an hawnna ah te pawh khan keimah ngei pawh a thlan hawngtute zingah ka tel ve a, ka han tel ve a. Khatiang anga thil tam tak kan pi leh pute thu inrochhiah te ziaka an sul hnu kan hmuh te atang hian den lungah ngei hian ropui leh ni hi an phum a ni tih hi keini an tu leh fate chuan kan pawm dan a ni a. Tah chuan tu leh fate mi tam takin kan pawmna lehkha pawh ah pawh hming kan ziak a, kei ngei pawh hi a khami hming ziaktute, sign tute zingah pawh khan ka tel ve a. Chuvangin kan pi min chawimawi sakna chu lakah lawmthu Mizoram mipuite hnena kan sawi rual hian an tu leh fatena ropui lehna phumna ngei nenga kan pawm hi Mizoram mipuite hian min zahsak a, Denlunga ngei hian phum a ni tih hi min pawmpui turin leh min zahsak turin kan sawrkhar hnenah pawh helai hmun hi a ni ngei a ni. Ropui leh ni phumna ngei a ni tih a kha min pawmpui turin vawiin niah hian ka rawn ngen duh cheu a, a hlan kan hawn a ropui leh ni ruang ruh awma pawh kha video ah pawh hmuh theihin vawiin ni thlengin a la awm a, tin a tu leh fa ten den lung tlang ngeiah hian ropui leh ni an phum a ni tih hming kan ziak Diat diatna pawh kha kan unaupa Vanlalvuana hian Aizawlah hian a la kawlin ka hria a, chungte pawh chu hmuh theih turin a awm a. Chuvangin Mizoram mipuite hnenah hian kan pi leh pute min chawimawi sak avanga lawmthu kan sawi rualin an tu leh an fatena a ropui leh ni phumna ngei ninga kan hriat a, kan thutlukna hi min zahsak a, min pawmpui turin Mizoram mipui leh sawrkhar kha vawiin ni hian kan rawn ngen nghal a ni e, ka lawm e. Tunah chuan zai thiam zai lo ngaithla dawn tawh ila, hei hi kan hun tawpna a ni nghal dawn bawk a ni. Roselyn Khawlhring i lo sawm ang u. Mar tiang ur pui hrai chawi dawn tuai vang khaw mawi Chhim tiang reng pui chhui thang val pui lal nu thai a A lo lo ye ni leh thla kar a leng la lu Khuanu sam sui in an leng e chhim tlang mawi Kut mi lo pen sak cheu ru aw A tlawm ve lo ropui lian i sa pui tawn a A zam ngai lo phei sen dar fe do ral hma a Thang kawr vai a an pai zel run hla ka fang hnu Kan sawi zel dawn a sak hming mawi ropui lian i. Kum za hlei sulin a liampui reng tin chhing zo tu. Sapui miril thai kawi zia chiang a mawi kim nge. Khawnge thiam sang zo fa leng te Mi hrang ram chhan lal nu ropui a vul leh ta. A tlawm ve lo ropui lian i sapui tawn a. A zam ngai lo phei sen dar fe do ral hma a Thang kawr vai a an pai zel run hla ka fang hnu Kan sawi zel dawn a sak hming mawi ropui lian i. Ngur zawng sain vai lian tawn an ding zo awm lo. An hran a na tlang tin khua tin tui ang nem zo. An hrilh lo da lung lian i zawng an nem ngai lo. Shen thi đến ban ta mô lung du du tiang cho ni A tlawm ve lo ropui lian i sa pui tawn a A zam ngai lo phei sen dar fe do ral hma a Thang kawr vai a. Ropui liani. Zelin Khawlhring kan lawm e, Denlung chhul chhuak nula zai thiam kan chhuang tak zet che a ni. Aw tih kha kan hun hman theih a nia, chawhnu lamah hian programme hahdam tak mai sikul mualah bung hlim hnuaiah hman tur a ni a, tumah inhawsan lovin hlim takin hun hman tum ila a tha ange, tlai lamah ruai te kan buatsaih a nih kha.